Episode masalamakan mo to ang khan kong zichuan sawian hena Ghost Mountain Range a Hall of Swords branch sungcha nga soya chu ya law ta na mun chu ani chu huna chuan ni eng alu theilawa thingle nim te po an nung theilo thil nung makle hlom tak tak an ombok chu branch chu veng turin Hall of Swords elder pangatal an omarin thuwa saya sawian chuan an ma ani ma chon turin chakna na sa tak amamo don ti na ani God Seal Technique Seal Palina Sky Burning Seal chu man thei tumin yana chuan azir tranta a yana chu pil tawar ho tu pathum te chuan an pui thei lo bok chu wang chuan sawian chuan master feng hne na tan puina adila nirei lo te hnuwa taizan nen an ron thleng ta ani sawian an master feng a hmu chu alom hle a master fengin yan a hmu chuan yana chakna level chu alo sang to hle ti a hriat chuan master feng chuan makati hlea taizan chuan fengzi hne na he tlang valikum khatkal ta khan 1 star dozong a thleng ve chiat ti min hril loem ni ma se tuna chuan dozong 9 star peak ani der to atia fengzi point makati hlea yen hne na kum khatkal ta kan in then nu khan dozong 1 star i thleng chau sia engtin nge 9 star hi i thlen thoi thei bi ka tia sawian chuan hetiang taka rang taka ka thlen thei na chan chu ka wa nei me me ni ti in a changa fengzi chuan dozong real ma start pakhat de ka kaisan po hi thil har sa takania he thu isei hi midang theta se an oi lawin an rilu a boi pha wi awanga tia sawian chu anui su ka vane iwang chau ani thu asei non le a poison ka le tien hot chu an lo nuya a chan chu sawian chu ain pek na le a thorim na sa tak awanga mason ani ti an hriat wang ani piltawar ho tu te point taizan amak tilu tuk chu an lo nuya fengzi chuan sawian a thian te chu a hrilwa tu tenge an ni yan hne na azota sawian chuan a thian thatak tak te an ni thu soin a master chan chu an tumna tura po an ron tel ve tur thu a seibo ama saberin poison ka chu a rain hriat tira a chakna chuan 3 star dozong a thleng to ani ti chuan zn le tien huat te chuan fengzi chu chi bairon bukin an mel hriat tir ve boka taizan chuan sawian an dozen level tha tiang thian chak tak tak anei chu mak ati hlea chu tiang dozen level chin nena thiana in siam chu tuma tan thil ol sam ani lo wang ani abik takin sawian ang lano pang tak tan phei chuan sawian hi mi bik tak chu an nge yana tia master feng chuan ka thian pa ya lau zir tir ania mineral mai mai chu an thei lo ti in alo fak vela chumi hnuwa fengzi chuan taizan chu sawian hne na in hmel hriat tirin a saifia venerate tam tak chuan Hall of Swords si an hlawa kan bula lo kal lo an thlanga an pol te hum him an duwa nakin zela Hall of Swords ne na in mel magna nei an du lo wang ani vane thlak takin venerate taizan hian min pui adua mi thatak le ring tlak takania mi fing tak ani bokatia sawian chuan taizan ne na lom thu aseya min pui udu awangin kalom tak zetani imi khungai na hi ka hredek ang kalaru let ngayang chi atia taizan chuan angai lo ya lau tan he hi ka ti ani Hall of Swords la ka phuba la ka duwa ma nen hian in zom na thuk takan neya ka thian thatak ani bok min lo tan pui to thina chu wang chuan ama chan chuanan engkim ka tiang kanuna cha ngai po ni se ti in a changa sawian chuan taizan hne na mi fel takle tumru na nge tak nei ini tak zetani ti in a chang le ta tuna chon taizan anjinga aron tel ve ta a dozun levela ompo panga an ni ve ta a ma se ti hi chuan master ya lau chan chu theina chan 70% vel chau an la neya ala hu phur om hle fengzi le taizan te du thu sam ala ni chi elo ma se chu ti lai tak chuan sawian chuan a art puppet chu a ko chuaka puppet chuan star region a khan energy tam tak a hi blu awangin dozun level aron thleng to ani chu an hmu chuan fengzi le taizan te chuan an thil hmu chu an ring theilo piltawar ho tu te point mak an ti kher mai sawian chuan keima chakna le nang mani chakna zong te kan bel khoma kan tran rual chuan Hall of Swords an elder dozun panga te chu kan hne thenge yanga tia athu sei chu mi zong in an pom veka ron I chu alom hle a chan chu yellow chan chuana piltawar din hun an ngai tu awanga an kalpui theilo wangin sawian chuan aril ruin he chan chuana hi kumtam tak chung kalo ngak to master khongai min lo ngak ro Hall of Swords atang hian kan ron chan chuak ngai yang che tia chumi hnuwa chuan Ghost Mountain Range lampan chuan an chuak ta
chu Dead Soul Mountain Range tia hriat bawk ani an thlen chuan Tiancan chuan Ghost Mountain Range pan na kong hi hnim hring dup le thing lian tak tak ten a khu veka van boruak sang taka thlo hi thil ti chi ani lo sang lu to kan thlo chuan Hall of Souls mi te chuan min lo bu mai ang ti a hla oma tia ya lau chan chu kan tum ti an hriat chuan ya lau hi mun danga an son ngal mai ang an son chuan kan hule to ngai lawang chu wang chuan kea kan kal angai ani tia sawian chuan engma ris dang lak du lovin athu sei chu apoma zan atlai to awangin Tiancan chuan malam pan zel chi ani to ri lo kan kal zel ni chuan heram kara hian kan bo theina chance asang hle zanina tan hian heta hian riana kan siam me ngai ani atia Btth pakhatala chuka a chhevela chuan powder engemaw zat a thea zian chuan a hnima arim chu makati hlea senior heta hian enge I the dar arim chu a mak khop mai atia Tiancan chuan hi magical beast rank sang tak ek le zunania heram ngo mi magical beast rank yam tak tak tam tak te chu hian kan lak atang a hlat tir don ani ti in a saifia zian chu angai dan ani lo hlea chu tiang man ruam mang chuan master ela chu an mu thei ngai lawang tin a phun noya chuti lai chuan sawian chuan tuntuma hian kan hlo chamani chuan hetiang hun tha hi kan hun le to ngai lawang atia master feng chuan afuya ni e heram ngo hi azaw hlea ma se Hall of Souls te omna mu chu ingai to ang ain a har salong mai theiania atia zan chu arain athim zual zela chuti lai chuan Tiancan chuan thil danglam tak an chhevela om chu a hria magical beast aura chak tak nei chu zoin kan lampanin arong kalmek ani ati he Soul Mountain Range sa hian magical beast te hi zana an chena sa hlea a thil phul te khan beast tam tak chu a hnot bo theya ma se an bul hnai loka an om renga ni ati sawian chuan magical beast min beitum tu an ni nge yang atia an hnaka ma se beast pakhat ma an lo lang lo ma se zian chun an bula beast mak tak tak chiar sen lo om ti ero a hre thei midang te chu in ring ranin an oma ti chuan zian chuan chung thil te chu ran nung te tak te ma se thil ti thena na sa tak nei an ni ti a hreta Tiancan chuan heng hi ran nung pa ngai an ni lo an reng hi sang vak lo ma se an tam ema wangin an hla om hle khoi hmuna po an kalna apianga thil nung te chu eralin an ru bak an hnu chia ngai lo mishing ema magical beast ema po ni se rank 8 magical beast te po hian tong fu ta se rang thin an in se seng ngal watanga tia sawian chu ran nung beati hlum tum chuan a in buat saya ma se master feng chuan alo danga an ma ni hi kan bei tur nei lo boina lian tak a chuak ani chuan Hall of Souls se chuan an lo hria anga kan din mun ati se zual anga ti sawian chu aril ru a boi hlea alung oi lo hle bok master chan chuak lovin kan tol kir angai ti na em ni atia an boruak tan chu amang an thak hle sawian lungai na mu chuan zian chuan ngai to na thara neya ama po hi magical beast ani awangin ama choin hmalama panta a master feng chu a hlau thonga ingei ti lo let vat ro ati sawian hena in chuak vek turani he thil hi ka boi puyang karon roi ke le anga tia ma se sawian chuan zian chu aring tok lea an ma ni chit na turin thil thalo tak ati don lo ti hria zian chuan ran nung te tak te chu beilowin buang chang na pana fengji chuan ran nung te chu ti hluma tuma ma se sawian chuan alo danga zian chuan thoveng zetina pan zela ma se mak tak main chung ran nung an te chuan an ron bei me lo thong ring tak alo ri chuaka fengji te chu an hlau thong hle Tiancan chuan heng ran nung te hian tuma an dam chhu ti ngai lo sin ma se eng vai nge he no pang hi an bei me lo tin makati hlea reivak lawa zian chu thil pakhat kingin aron kir le a sawian hena enge ka thil kan hi han ring te atia zian nung chang chuan midang chu atimang ang hlea ti chuan akuta aken chu tilangin hei hi an lal nu ani hi atia Tiancan chuan rin lo mel zethian hei hi thil nung eral tu an queen mo atia fengji chu amang ang zual so no pang he an lal nu hi kan pai bo va dangai ati ma se zian chuan mung chang lungai su hei hi karan nung khoi lai ti lo chu engma ani lo ti in a changa an queen po chuan a in fiam pui vel ang main alang zian hi an sin dragon clanami ani awangin heran nung te hian an tina theilo sawian chu a thlamuang hlea zian chu olsam takin bismak tak tak tenen an biak thei thu a thengil ti a hrachuaka ama po chu dragon thi sen kai chak tak ani ti chu fengji chuan he me channel pang hi amak reuh hle mai tiang thila ti the hi ka bei selo eng ang background nge ane
det sol mountain range sa ran nung hlom an lal nu po aran nung khoi ang mai na om tir the ania atia tlang ram pum pui chu heng ran nung telal na ram tia hria thi ania mun tina an omani chuta sawian chuan ngai to na thar nei ta zian chu hall of souls branch sungchang zot turina tia zian chuan duat mel takhian karan nung du omte ti na kawa tlanga hall of souls base om na huna hriat lo azota an queen chuan an tongin a changa sawian chuan area soya hall of souls mi chu eng ange an ni ti azota zian chuan heti hian a safea tharau thim taka khat thil nung ten om takan nia mihring pangai le tharau pangai ang an ni lo ti na safea chumi hnuah queen an chuan a antena mangin an dangte hnena thucha a thon dara an vai hian signal an relay tana an antena te chu an ti chata sup mai Ghost Mountain Range pumpuya information chu an the dar ta vekani atopa chuan hall of souls chungchang hretu an pakhat chuan lalnu hnena chuan a thil hria chu a ram hrila queen an chuan zian hnena magical beast rogin a hril velia zian chuan in thei zetin sawian hnena an queen tu sei chu a safea ang te chu chuan atimang angin an oi lo hle zian chuan en thap zian chuan heta tang hian hall of souls ban chu a hlavak lo ka hruayang cheu ti na soya tia an queen chu a thlok chuaka ma a hruaya sawian le midang te chuan rang takin an zui ve ngala master feng chuan fang hi lalnu wangin hall of souls chu an thleng thoi don ti a soya sawian chu anui suka voina hian zian hi atangkain a tho hlok tak zetani atia taizan chuan zian chuan an queen chu aran nung khoi atan asiam thei ti alaring thei lova sawian hian eng ang hrian nge mo a som khom ni ti na ngai tua ti chuan malam chu chak takin an pan zela heti la hian asi chu hall of souls Ghost Mountain branch sa ain thlaka yela chu chen an lo khaya adin hu chu a chle ti chuan rei lo te sawian le a thian te chuan hun thim tak chu an thlenga hall of souls branch ram rei in tran na chu an thleng ta ani ran nung te chuan chu ta chuan sava zong an thak veka a chan chu chung sava te chuan hall of souls tan camera ang main an che a an thil hmu le hriat zong an thon chuak vekani zian chuan sawian hena hall of souls te eyeliner bar zong chu ran nung te hian ati hlum vek to helahi hall of souls branch ram ri in tran ani hi atia sawian point a ma hall of souls ram lu na chu a hmu ve bok an vai chuan malaman panta hall of souls branch atanga hlavak lo hmun an thin thlengin thu zokin an kal zela sawian chuan master feng hena chuan a spiritual power mangin achunga veng tu chak tak engzam nge omti a enfiat thengem ti azota master feng chuan spiritual power mangin hall of souls branch chu askana soul and void tam takin chu hmu chu an veng ti a hmuwa dozin level kai elder panga po a hmu bok chu zinga chuan old mugu po atel kongzi te hne na tanga an thuhriat kha adike ani ti an the thiam ta master feng chuan elder chak tak panga ora chu a hret theya an vai hian 3 star dozin level chung lam vek an ni ati chuta sawian chuan poison gal ten huwa taizon le master feng te chuan heavenly at papet nen chuan hall of souls elder panga te chu lo dang tlat turin atia heti lai hian chu hunrem chang chu mangin ban chunga lutin master ialau chu azongang a master hmu nu chuan rang takin la hmun tang chuan an chuak le ngalang a chan chu hall of souls elder chak tak chu alo thleng thuai dot ani dozin 5 star chakna nei chu atia chuta sawian chuan zian hnena chuan poison gal e midang te chu alo pui angai ti a hrila aran nung khoi te mang chuan olsam takin soul and void chaklo zok te chu ati bo vek theani zian chuan sawian hnena lungai su engkim ka boi pui vek ang ti in a changa a thian te in pek na awang chuan thamung takin sawian chuan tuna chuan a master chungchang chau angai to to thok la in sawian chuan a thian te chu yalau chan chuan na thok tam turin a hrila chumi hnuah chuan a sin chu hall of souls branch chunga a in thlaka hall chung lu na pan na kong chu a thui hle a veng tu tam tak paltang ngai checkpoint tam takin a khata voile khata chuan veng tu pakhat chunga thil a thlenga atlu thut mai a chan chu zian chuan aran nung khoi te chu chuta chuan a tirani ran nung te chuan an sia veng tu chuna ti takin a au chuaka a thita ani soul and void tang pani chu an mang ang hlea a chan chu an thian pa chu dozong level a om to ulsam taka chu ti a thita ngot chu an lau thong hle tuin nge an mani beiti an hre thei si lo an mani in veng turin a in buat saya
ma se ran nung te chu an hmu theilo awangin an ni po chu an thi ve le ti chuan checkpoint dang atanga veng tu pathum dang chu hmun en fia turin an lo thleng le a sol envoy te hre om taka an thilai an ron hman chi a an hlau thong hle reilo te an ni po chu ran nung te chuan an ron se ve le a ran nung te chu hmun tina an dar vek to a chulai vel bora veng tu zong zong chu an that deuh vek to ani sol envoy dang pakhat chuan menor pona om hne na thil om dan report turin akal ngal vata gate pona om do zong level sang to tak chu a hriat tir ve ngala ma se ani po chu ran nung chuan a se a thian te bul a thlen hmain a thita ani a taksa ran nung om te chu tatang chuan an chuak ta veka veng tu pakhat chuan ran nung te chu a hmuwa makti takin an branch chu ven him na thatak nuaya om ani si a chu tiang ran nung an lo lut thei chu mak a ti hle thil engemaw dik lo chu a om ani atia a thian te hne na film khur angai ti a sei heng veng tu zong zong hi do zong level chak tak tak an ni veka chu ti chung chuan ran nung te chuan ol sam takin an se a an that vek ani tuna chuan hall of souls elder te chuan an branch chunga mi an ron lut ti an hria a chu wang chuan elders zong zong chu sol envoy te nen an ron chuak ngal veka elder pakhat chuan hall of souls ram chu tu in nge ron lu chil ngam ti hria ta phuta lai huna local te chuan hall of souls thil ti theina chu an hrelo em ni atia chu hmun chu an aura chuan alu khat ne le chu ti lai tak chuan wana portal ein honga sawian chu midang te nen an ron thleng ve le a chu lai huna chuan old mugu hmu chuan sawian chuan mak ati le a old mugu chu a om ne ya pe se lo thu a sei old mugu chu aril ru a boy me le a thinrim takin sawian chu star region na 3000 burning flame laka engtin nge adam kho chhuwa thei ti a zota sawian chuan engtin nge chu tiang mai ol sam takin ka thiang master phuba la turin kalau kana chu ka puitling ma chuan thi thei ka ni lo atia old mugu ne na 3000 burning flames chu ata ani to ti a sei bok ti chuan hall of souls ami elder khin ian chuan sawian kha in atopa chuan ka hma I local ta min thei hil to em ni nge min se to lo em ni atia sawian chuan do zong level a thlen him khan a spiritual energy hmuin hall of souls branch pakhata ya lau ta na hmuna ahma khan akal to ti a hrechuaka chuta chuan ya lau sol body lo veng tu chu khin ian ani thingrim cha thian sawian chuan engtin nge ka thei hil theng che ka spiritual energy voi hi ti chetu miten om tak kha in ni tia khin ian chun sawian chu ilo chapau to hle me ti in a changa master feng lam chu a hoya venerate feng hian sawian I thlopi I thil ti sual lian tak ani falling star pavilion pum puitan chiat na thlen phang ti hlau lo em ni atia master feng chun chu tiang chiat na engma a thlem lawang voin hian hall of souls ma chon tura local kani atia a thian pa ya lawa chunga an thil ti awanga hremna pek atum thu a sei bok ti chuan beitura in ring hnalin thlipuina tak asiama master feng chuan chu thlipuina tak chunga chuan elder zong zong chu a khung vek awangin an broi hle a master feng chuan sawian hena an ni hi chu kan lo bol puyang kalvat la ya law chu zong ro atia sawian chu hall of souls branch hall chu mu na lampan chuan a thlok phei ngala ma se sol envoy pakhat chuan a chen hmangin aron beya chu ti lai tak chuan poison ka chu aron in rola alo block sakati chuan hall of souls elder tele sawian a thian te in kara chuan in beina na satak a chuak tanta tian huwa hian second elder chu a beya zian po chuan sawian a siam kutlian zet mang chuan midang alo bei ve thum lai mun chu a boy mup maya sawian chu hall of souls ge chunga alu don lai tak chuan khin ian chu a ma aron langa a sol hen hmangin aron beya sawian chuan 3000 burning flame hmangin alo bei leta khin ian attack na chu ati cheta ani ma se khin ian a strike hi a chak hlea sawian chu hlataka atol le dora khin ian hi 3 star dozun ani ti ian a chuan a hrechuaka khin ian chuan ian a chuan nu izata katan chuan technique exam nge ine apoi mo lo voin hian helai hun hi ithi na hun tu le I thlan ani don ani atia sawian chu aron pan ngaya ma se sawian chuan a art puppet chu a ko chuaka khin ian chu alo dang puppet hi dozun level a om to awangin khin ian attack na chuan omzi anei vak lo sawian chuan hei shero I thing pui kani lo he puppet hi ani atia thindrim takin khin ian chuan puppet chu a beya anin kara chuan buaina na satak a chuak ta chu mangtang kai sawian chu hall of souls branch chunga chuan a thlok lut ngala
khin ian chuan aron zuya ma se papet chu aron lang le a sak takin aron ti boy le khin ian chuan papet a chung chuan sawian chu adang thei don lo ti a hre chuaka chu wang chuan hall of souls veng tu zong zong chu ian a bei turin atita ani man mo takin he tlangwal hi that wat rawa tia veng tu te chuan sawian chu an rong zui ngal wata ma se poison ka chuan a poison energy chu an chunga aron chho tira an zinga pakhat do zong chak tak chuan a thian te chu film khur turin a hrila chu poison chu an thi pui thei ani ati poison te chu a chakna mangin ati dara heti la hen sawian chu branch chunga thuk zokin alut zela 3000 lightning movement mangin chak takin malanga pan zelani reidaw te hall of souls veng tu te chu an ron lang le an nui zata tlangwal kan branch chunga zalen takin ikal thei ring em ni voin hian kan kota I thi ang ti in an nui zat hlea dozong level pakhat chuan sawian chu sol chen mangin a beya ma se sawian chuan a lightning movement mangin rang takin abuma veng tu chuan ian 3000 lightning movement chu a phak lo hle veng tu tam zok point an ron zui ve zela sawian chu an ron beya ma se ian a chuan rang takin alo bum zela an zinga pakhat chu a kea amana veng tu dang vom lan a manga an in suwa ma se veng tu te chu an hliam lo ani chuan sarpan lian tak an siama sawian chu sarpan bang chuan be an tuma sawian chu anui suka nangni hi 4 star do zong mei chawin nia in chakna manga min dan thei in ring em ni ti in a 3000 burning flame beast body chu activate ve ta ti chuan episode chu heta hian a top ta ani in be na hi ala thuya vai khata ti zo sen chi ani lam mi zana zanlai pe rak kheng ka khoya vaina ni le in ka khoi zom le heti zong hi ka pe man sha mani e thi le dam in kara po ding ma ila zom le vat kan tumang episode la omle dura tan like comment share kha the hil loila na subscribe ve lo te po in no subscribe ve tho don ya mino en sakawangin lom thu ka soye